Ni leh nuam leh vek ule, chawhmeh a vang in ti ve em? Hei chawhmeh ka phuah chawp dawn a, sarep tam lutuk lo ka nei a, a fip tha khawp mai a, eng sarep nge tih chu ka sawi lang lem lo ang a. Chuanin ih thingfanghma nu hnun kha pumkhat ka nei a, thingfanghma hel a nih chu. Chuan iskut no te te pum thum ka nei bawk a, chuan alu tam lutuk lo ka nei a, chuan purun hnah leh a tih rimtuina tur bahkawr a par leh a hnah hei ka chehsawm sa ka nei bawk a, thukah ka kan pawlh dawn a ka siam dan ka lo ti lang vek nga a hmasa berin ih thingfang hma hi nu hnun hi ih ka vel phawt ang a chuanin iskut te nen hian sin te te in alu te nen hian ka chan ang a ih ka chawhpawlh vek dawn a ni. Iskut thingfang hma leh alu te kha a kawr te kan vel a chuan sin takin hei intiat thapin ka chan a. Ka chan zo vek ang a, ka chan zawh vek hnuah hian ih sarep kha ka chan ve leng a, sarep pawh kha sin te te in chuan mei ka nun ang a, ih ka kang thei chu a ni mai, a tui ve viau ang. Chawhmeh a van lutuk hi chuanin a remchan dan anga phuah chawp ve te i ngai thin a. In bula mi han lak khawm te hi bazar na tur lo neih remchan loh phei chuan tia phuah chawp ve te hi lo ngai thin a. Mahsela thingtlanga khawsa thang nih chuanin hetiang anga phuah chawp hi a har lo a, kan tih than leh kan nunphung ve reng kha a nia. Chawhmeh kan neih loh chuan bazar a kal aia ramhnuaia kal chi deuh kha kan nia keiin chu kan tet lai atang tawhin. a tui ve viau dawn a ni. Hei hi iskut thingfang hma nu hnun leh alu te te reuh te te a chan dah pawlh kha a ni a chuan hei hi a tih rim tuina tur bahkawr hnah leh ih a par ih chehsawm kha a ni a chuan hei a tih hanna tur sarep a ni a tam vak lo nain a han ve tho turah chuan ka ngai a chuan hei hi. Purun var hnah ih chehsawm kha a ni a tikhan a kan ve mai theih a ni a tui ve viau ang. Thir bel kan suan kan hman kha a lo ro tawh a chuanin tel kha tam lutuk lo tam a ngai lem lo aw tiang ah hianin kha kan lei ang a a tawk vel viau ka ti a. Tuna tlem kan leih belh ve leng a tikhan a hmui kan nghak ang mei pawh a alh tha ve viau a tikhan a hmui hunah purun hnah leh purun kan thlak ang a tui ve viau ang. Ka siam dan zawng zawng kha ka ti lang vek ang ka ti a mahsela ruah te a lo tla deuh a pawnah khanin camera kha ka lo hmet sual palh a a lo in record lo a tel a hmui hnu khanin purun var hnah leh purun var tlem ka thlak a chuan ai eng ka thlak a chuan ka thlai rah chanpawlh iskut thingfang hma leh alu te kha ih. Ka chawhpawlh kha a rualin ka thlak a, chuanin kan nghak deuh vang vang a, ih bahkawl par leh a hnah kha ka thlak leh a, chuan tui tlem ka lei a, ka chhit phui a, a hmin dawn hnaih ah hei sarep hi ka thlak leh a, tichuan hei inchhung lamah ka suan lut ta daih a, a hmin chu a ni mai a. Chawhmeh neih lutuk loh chuanin a tih chi ve phian a, umm a hang tui khawp mai sarep pawn a han hneh khawp mai ih sarep hang deuh mai a nia hei ih chawhmeh neih loh chuan chaw ei chu a ti tui ve leh khawp ang a hran pah a bazar ngai lem lovin in bul vela thlai rah te kan la khawm a tihian sarep tlem nena kan siam chuan chawhmeh chu a tling ve leh reng mai. Ka tual zawla fanghma hei ka zam tir hi a par nasa em em mai a, a rah pawh a awm ve nual tawh a. A rah lian deuh pahnih a lo bo daih mai a, hei ih tute emawin an la nih ka ring a kalna hnu te ka hmu a ka ui ve hle mai a ka ven uluk ve viau pawh ngai a ni. A rah sen an lawh bang chu la awm ve nual a hei hmuh theih loh lamah pawh khianin a rah sen nual a hei a len hun ka nghah uluk deuh a fimkhur taka ka ven char char a ngai dawn a ni.